Oile member ti hi avanuam tak em e pol din chan ber lom ngai pol kan ni na tun thlengin midang tan kan lelan chu atira nula le tlangwal ten thei to chu in sura sa toya midang tan amal som na kong khatal kan ni ve da lo mo ti in aro pui tak mai kan thok ane e kan thil ti na tho kan nun dan moi taka hi thang thar tena an lo chhun som zeng tena turin parangin vultir zeilila pathian mal som ni dong tlakin kan nun nei tila engkim kan ti pathian ro puinan ni sela e kan that lai hun toi te hi am takin itan katan khutlang tan kan tha le zang kan dul ru kan yai tu na kan thiam kan fin na itla nang o ti in oile member duom tak tak te atharin kanan sa ve de ane ital lo chuan khutlang akal thei lawa ram adam thei lawa kau ran alim thei lo ane ti hre in kan zawa mayen ira chuak ang u nang le ke kan poimo zia hre ila bidang te thazo ka ruat lovin thil thati tur hian ke hi karin tlaka ka thaberani ti hre in pol ang zon po in amimal ang po in kan thil ti na pianga ra tha ichu zelang ko